September ni somni paruk pathian ni ania in khom thailo maila ripui le har sat na sang kara he hun min hruai thleng tu pathian ne na lom thu soina ni a voin hi i mangang u khovel chanchin thar ber lo ngai thlale ila nimin lama kan soi to ang khan Afghanistan ramaro rel tu Taliban te chuan misual an ti te tha mai te an kut le ketan bun mai te an hre don mi lo ti alang chho ngala nimina khan hemi chungchanga an prison ho tu pa Mullah Nur Uddin Turabi thu soi kan puang to a nimin ve khan hei hi atakin Taliban te hian an lan tir ngal ani chu nimin khan Afghanistan ram kho thlang lam kho pui herata chuan Taliban te hian mi rubo tu an ti mai mi pali te chu thatin an ruang hi mi pui mu thei turin kholaya an khai fur mai soito angin sang kha zakwa songko chowa Afghanistan ro an re lai khan mi tha te an ban tan sakte an ke han tan sak mai te kha an ol sam hlea chutianga in hremna chu Turabi chuan Quran zirtir na ania an ram ti dan an ram dan ani ti in soi ani kha nimina an mi tha ruangan pho chu te hi sumdong pakhat le afapa an ruk bowanga Taliban sipai ten an ka hlum ni in soi ania an ruang hi kho puilun lai taka motor le thil rit khaina chi khol lian crane mangin mipuin an hmu turin an khai fur maya an huwa chuan kho puilun lai taka chuan pakhat khain adang chu peng thuam poimo danga an khai son le ani anti Herat kho deputy governor Malwai Sair Ahmad Emar chuan heng misual te hi Taliban sipai te hian an mirup tlan bo pui an tum chu nang chingin an in kap ta a Taliban sipai te hian an kap hlum ta vekani atia hetianga mi pui hmu tura an ruang khai ani na chan hi mi ruk bo ching te ta na vona ani atia heng mi te korma hian mi ruk bo ching te chu hetiang hian hrem an niang ti chu lian puin an ziak kul bokani hetia soi mai hi chuan kan ngai thaliam mai theya atak takin kan veng lun lai taka mit thi to pakhat hi hanin khai vu mai se chuan arab thak du ngotang Taliban te hian Taliban ni an lasim don lo ti alang chiang hle ome Spanish Canary Islands zinga pakhat La Palma atlang kang chuni min thleng khan ala re lo mai ni lovin tlang kang in phu chuak ala na sarenga thlona po an thlok thei to lo he chanela po kan tar lan tuang khan kumbre viaja tlang kang hi pathian nikalta September ni som pakwa khan in phu chuak tanin tun thleng hian ala in phu chuak renga mitam tak mun hima thiar chu ania in zathum somnga chuanga ti chet bel le to a mei khudum tur ngun mai chu La Palma chung boruaka kilometer li bial velin inzar phui chuk to a mei khu le mei vap tam tak boruaka ale na wangin thlona thlongai na aum to lova he thlir kar atanga mihring phur chu ngai na aum to ri lowani mitam tak La Palma airport a hian La Palma cho santum anin tlara thlona thlongai na om si lova an khongai thlak le ani heti la hian tlang kang hi are tial lo na samaya tuna hian a hma a aron in phu chona ni lo zok kodanga aron in phu chuak le to ni heti la hian thlona trum huna mei vab le nok tamlu tuk chu tuna hian then fai na tho me ka ni a engting tine mo thlona thlo chuat tir hi an tum mek zela wanei thlak takin he tlang kang awang hian mihring thi tu ma an la om lo ani Spanish Prime Minister Pedro Sanchez chuan kar le hian cabinet chuan La Palma thlir kar hi chiat na rap thak thlenna hmuna apuang don ti asoya Canary Island sarkar chuan tlang kang awanga chen na in hlote hnena a tho khat nan tran puina poisa an pe chuak to ani pon to angin he tlang kang ron ir chuana La Palma Island hi mi singriat vel chen na ania he thlir kara tlang kang thlen nun ber chu kumsom nga liam ta sang kha zakwa somsari pakhat khani to a scientist te po in tuna tlang kang hian engchen nge ao an rin ti po an soingam lo hiala Spain Ram National Geographic Institute chuan La Palma tlang kang hriat to voi hnia chuan nisom hni pali atanga nisom hni pariat chung la ya o an ti ani Myanmar lama pakaila sipai sarkara foreign ministry chuan Myanmar ambassador to UN atan chiamo tunchu pomlo turin ram dangte angena UN meeting a somani dan po dem omati thu puangin dan lovadin sarkar ayo chu engram ma inan pom turani lo ati ani gangto a sipai sarkar lam tran tu pol
United Solidarity and Development Party USDP a supervisor Bullet Hla Swe chuan mipui sarkar vawna thu chhak chuakin PDF 10 USDP member an tina le ani vai chuan PDF te chu an ral thuam nei rem chan ang silai chem fei mauzum le engpo mangin beilet an ni ve to anga tat mado an pui to don ti apuang riap mai sipai chanching bu chuan chin state a CDF te en kol thin tu Dr. Ainian thu man ani theina na tran pui tu an zong mek NUG Minister of Human Rights Ong Myo Min chuan sipai sarkar in hlo nei lawa sipai a chorte sipai officer nu pui te chi hlo ni tura in chhor lui te le chu tiang tu du lo te hrem te chu mihring dik na chan vo ra be na ni ati heti la hian NUG Foreign Affairs a ho tu te le US Foreign Ministry ho tu te chu zir top ni khan anin biati puan ani a heti la hian Myanmar rama US Embassy chuan US Foreign Ministry Counselor Derek Cholet le UNA Myanmar IO Chiamo tun te chu anin biati puan ani boka Derek Cholet chuan NUG Shroi tu ten Myanmar ramtana anin pek na chu US chuan a hria a sipai nun ron na wanga Myanmar mipui te torna laka NUG in chan chua an tum na chu an hriat thiam thu a soyani heti lai vek hian NUG hnuaya Ministry of Defence Permanent Secretary Nang To Ang chuan sipai sarkar dona an puan atanga kar ni chung khan Burma sipai le police zali songa le pathumin Civil Disobedience Movement zom an du thu an hril ti a soi Myanmar kho sang sanga sipai sarkar du lo na lantirin mipuin kong an zo mup ringa chuti lai chuan in ka na a thleng deuh ringa chutiang kara chuan chang u PDF te chuan an township chunga kho ho tu sipai sarkar in arwat te chu September ni somthum ma abang vek turin a hriat tira bang lo te chu an chunga harsat na a thleng ani po in an soi boi theilo wang an ti ani sipai in thalai engemaw zat an man renga chuti chung chuan sipai beitura in pe thalai an pungzel thungani entertainment news pakhat zeptel lokila sabzai thiam Harry Styles chuan album thar ati chuak thuai don kumsom ni pangami style sian sang ni song pasari le sang ni song pakwa khan album alo ti chuak to a tuna hian album pathum na tur hi ati chuak thuai don ti apuang le ta a sang ni song pasaria Harry Styles ti thupui hmanga album masaber ati chuan nu kum khat kar tlak nuwa sang ni song pakwa khan Fine Line ti album ti chuak le a kum khat atale to a tuna hian kumina hian album pathum na ti chole atum ta ni heti lai hian Harry Styles hi La Fontor concert ni somthum pakwa o nein a boy meka chu baka chon movie lama po achan na ti chu mai tur pani My Policeman le Don't Worry Darling ti da chu anei to a Don't Worry Darling ti phei hi chu abial nu ni mek Olivia Wilde direct ani nge a he film hi nakuma ti chu atumani bazar channel lo thlira wangin kan loma voin pathian ni hun nuam le hlok tak mang turin du sakna kan hlana che